December ni somthum Lacey Bothu report alu changa nirukna Modesto Police Department chuan meiche pakhat Amber Fry ne na changin phone call andonga chunula chuan Scott Peterson anen anin ngai zon thu aron sei tamaya reilote anin biaka chang ringot point chunula chuan thil tamtak aron sei mana Amber Fry chu an nu chuina tan apoimo ani ti hriain Modesto Police te chuan aomna Fresno, California an vakal chil ngala Amber chuan police ho te chu thataka lo dong sungin Scott anena an chanchin chu alo shil fai vek mai kum khat po an lai ngai zon lo thu asoya chuti rol chuan Scott chuan in nei adu thu asoi photo nin police te na chuan asoi Amber hi massage therapy sania November thalai holvel khan an thian pa pakhatin ain mel shia tira changa in tong chho an ni thu asoi an thian pa chuan Scott chu zonglai ani thu ashila ama Scott po chuan pomlai nei ani ti asoi langlo Amber po chuan tlangwal na khat angai zong emotin ngai thatakin alo pom ve maya amai ro chu Scott chuan December ni kwa annu athi thu soin atrap chuak hial nin Amber chuan asoya December ni kwa hi Scottan longte aleini chi ani heta hian Scottan dot aseni ti ashe chuak chia ma se alangai dam sham shama Lacey Bothu TV-a chanchin thara changa alo hriatin Scott chuan nupui alo la nei renga ni ti ashave chi anin asoi Amber chuan Lacey Bothu a hian police te chu pui theina anei tak mielin tin alo va beve top mai ani investigator de chuan Amber chu police te nen anin biak thu chu Scott a hriat tir lo tur le anin kar thu po ti top lova bechun zom zel turin antia anin biak na zong zong chu aruka record andu thu an shila engma alo omlo thu le police in an ven tlat tur thu an shil boka Amber po chuan alo rem ti vea investigator de chuan a phone a chuan record na call an han fit sakngala anti fel nuwa ho antum lai takin Scott chuan Amber chu aron call tangeya Amber chuan lak mai antuma ala theida der lo akhur hlokloka azam tatlat mai phone chu athlawa anin betalo aron tinan tak mai lo wangin police tele detective te po chuan Modesto lama an ho sana chumi nuwa chuan Scott chuan voing mazat aron kola anin bezing hle ma se dot li rashila Amberin athiam na zonga in puantir atum point adopt chuak zolo kumhlui thani alo thlenga Modesto lama chuan mipui tamtak anlo pung khoma Lacey hriat rengna hun ursun takin an manga Scott po anupui bo puala hun manna chuan atel ve ngeya chuti lai chuan Amber ne na ve thung chuan Paris om angin ain soya kumhlui tha zan mang turin Eiffel Tower bula mipui an pun khom nem thu te shilin Amber chu angai to thu te ashila ani po chuan thatakin alo chang ve zela January nili Lacey bo changa ni soma chuan police te chuan Scott Peterson chu darkar somni pali chung en thak na an thok chanta Scottan sanga amanania asoi San Francisco tuipuya chuan police tuit hiam rual hovin engema mu in be sein an lut renga ma se an la hlo cham tluang zel Scott chuan Amber chu akha tokin aberenga Amber chuan anupui thi thu December ni kwa ashil nia asoi chu soinon tir le tumin adopt chara ma se Scott chuan chu tiang asoi lo thu le in nial boya pe lo thu tein achang zela Amber chu abeidong du big lo police te nena asoi kha thudi ka ni ti fin fia tum ve tlata atopa chuan Scott chuan o kasoyalom kanupui thi thu chu kasoyalom atita police te chuan an hriat du chu an chang chuak ta chi amai anua po chuan an line berenga dot po asoi nem tamal mal hle chumkhat phei chu Amber hena Scott chuan anupui bo thua polygraph test dot soilo endik na te apal tlang vek to thu ashila chu aya dot turu zok chu shil chun zomin annu chuan anin ngai zon na chu ahriat pui thu le apom thlap thu te ashil ta hiala englam nge a hoya engtia hantal chuange tum hriat a har hle ani July ni som pathum sangni pathum Lacey bo changa
ni somni aliam nu chuan Amber Fry chuan Scott Peterson anena mangai na par an lo tlan to dan chu mipui ma asoi ta piap mai a hriat lo wanga mi nu pa in kara alo tla zep chu poi ati thu le lei season muna tur ani phot chuan theito pa chua tur thu soin lei si chungte ator pui thu te asoi boka ti chuan chu chanchin chu anan hriat chuan lei si chungte lam chuan Scott chu an hota hlea Amberin press conference anei nu loka thuron nei ve ngalin an mark pa Scott chu an dem tak zet thu soin aru ka ngai zong alo nei chuan thil dang thup tam tak ala nei an rin thu an sei chuak ve ngala chu mangai na ching chivet kwal vel chu chanchin bumi te chatui ber alo nia Scott chu an bor ta hut reng maya akal na pianga thu tar la khom tu te chuan an zui ta reng maya chu tiang te nuai chu an boruak ani ta ka chuan Scott Peterson chuan mi pui ma in soifia lo thain a hria national TV a ain lanta interviewer chuan indupui I thatem tin zona anzot ngal phong maya Scott chuan a thalo thuin a changa Amber Fry in anin ngai zon tirin nupui anei ti a hriat lo thu a sei chu tak ani le ni lo anzota Scott chuan a hriat vek thuin a changa anupui bo thu po phone a hril thu interviewer nena chuan a sei nge Amber chuan chanchin thara tanga a hriat thu alo sei to ni kha annu pachanchin a soi lai te chuan amit tui alwang zoi maya ma se body language expert te chuan hei po hi lem chang chopa puin amit tui luang a shumia lo te chu puitling ti om ani lo thu an sei vele tlat angai zong Amber chu a mangai lo an zota Scott chuan rang takin mangai lo tin a chang bok reporter ten an interview chung changa Amber ngai dan an zot lea Scott chu alo in tlo khallok vek mai mangai lo tia a soi lai chau chu anda thil dang Amber adu ziale in nei hial te po adu thu a soi te chu an kat sak vek nia a soi tu Amber chuan reporter te chu alo shila leisi bo tangin karnga ngot aliam ta police te chuan an rin hlel ber Scott chu manna tur khopin fin fiana an la nei thatok si lo shato in ngai sin fin fiana dang an zon bel zela chuti rual chuan Amber Fry ni lo meiche dang pani in Scott anena anin ngai zon thu anon soi velea chu meiche pani te chu Scott chuan Amber laka a chet lak ang chin pangpar le thilpek sang mangin alo chai thina tlangwal na khatanga in soin a bem dan tactic chu aloin ang vekani ti anan muchuak le ta zela Amber chuan police tengen na angin Scott chu thatakin alla berenga tlakat nuwa chuan Scott chuan Amber nena police station a nilo private polygraph test ati tur thu ashila ati na mun tur asoya chuan Amber po chu local ve turin acha Amber chuan kal atum lo zet na police te chuan uluk taka an ven tur thu an shil nuwa Scott mutur chuan a chuak ta detective Brokinian ma a shoi nge a Scott kar chu azui zela ma se a hriat lo hlanin a bo ta dai maya detective chuan angaina a shelo hle polygraph test anti na mun tura a soya changa hlawak lowa chuan a motor ada Scott chu a nu re lo te a aron thleng vele ang loya chutia detective nen khopona ananin mu chu Scott chu phuzok om tak ania ma se damdapin detective chu apan naya anupui case a boy puya wanga alom thute a shil nge a police te chuan Amber chu Scott nena anin biak na chu record to lo mai turin an cha nakina court ma atal boy pha na tur ani an hlau pui ani February ni so man lo chuang kai ta leisi chu dam thapa ngai nom se naute anei ni tur alo ni tareng mai a thian tha tele a chung te ho chu anu sherani te in tuala an kal khoma bati te chin la khongai na mak moi le duam sain an zai ho dupa chu zan chu a fa birthday tur ani rualin Amber birthday alo ni ve chia Scott chuan a bial nu chu birthday present alo pe ve boka Amber te in kota nimbuk noya a present chu ada a hosana Amber chuan chu a birthday present chu ala an honga a chunga chuan Nora Jones album Come Away With Me ti chu alo ama
embari chuan athil don chu om lo atilea mani nu puibo anzon li laya kalbo dun puya somna hlalam pang hanin pek chu thil chu lo tak nia angai thakhat le achan vel yam me chuan Scotland tang an wang ta phar mai le a chung te chuan San Diego a press conference an ko vea Scotland chuan thei top chua Lacey azon thu le a top thlenga an fapa chu an tran tlat tur thu te an sei vea chu press conference a chuan ama Scotland ber chu mu tur om velo February ni som pareta chuan Modesto police te chuan a in lu phalna search warrant avoi ni nan an nei lea police te an valu lai chuan Scotland chuan puitling film a order to sa alo cancel meka nupui bo zon lai laia puitling film lo boy pui dai chu thil dang dai ve tak chu ni police te chuan Scotland chu man an chak to sia ma se fin fiana mu mal tak kutkol han bun tir phana tur khop evidence tha an nei silo amai ro chu March ninga sangni pathum alo nia police te chuan mason na ro pui tak an mule ta Scotland in noya player an char mora samzai le Lacey samkhuya samzai te chu ain mil thlapani ti forensic lama tangin thu an dongta ti chuan police te chuan official takin mibo case anga an kalpui mek chu tual tha case ani thei thu mi pui sheta an puang chuak ta amai ro chu police te chuan har satna lian tak an na nei cheu mai tual tha thu homicide reng hi atitu ain puang emo fin fiana ruang zon mu ani ngot lo chuan rin hel thua tu ma man ngot thei an ni lo tuna zet chuan Scott Peterson ate chung kolampo an phel ta phok maya atran lam le atran lo lamin anin then ta hlok mai fin fiana thaber tur Lacey ruang zon na chu ngor taka kalpui mek zel ania April ni som pathum sangni pathuma San Francisco Bay marlam tuipui kama nu patuak khat uite kaya tlaileng velin nau te ruang thlakim lova piang ti hriat tak an char thu report aron lut tatlat mai atuk chia ni som palia chuan nau te ruang an char na hmuna tanga mel khat vel le ka hla ruang pakhat sok chu an hmule ta ani investigator de chuan ruang pani an char te chu Lacey le afapa lo piang tur Connor Peterson ate an ni nge an ringa amai ro chu an taksa chu atroina sat to wangin an mela tang chuan fin fiat thei anilo naute ruang zok chu a himpiala anu chula tanga achu ana ala reilo niarin ani ruang pakhat zok ve thung chu a chene hlea alu le akut le ake abung veka chu wangin tunge ani fin fi a hau tak hle don ani amai ro chu raipur ho hak chi branem tak a ha ka wangin Lacey ani theina chance asang hle ti chuan investigator ti chuan Lacey chung te chu mundanga tanga chanchin an shet main thil omzia shil turin police station a an kova amai ro chu apasal ber Scott chu an betlang thei tamia lo mai Scott motora hian akalna chin shiat na tur kholte tracker device an vua chu an han chuita tracker thlen na chin chu an zui zela atopa chuan an zuk nang chingta ma se motor chu midangin an lo khal dai mai police te chuan atlan bo man an hlau khop maya amai ro chu vanei thlak takin April ni som poruk zinga Scott chu a phone an chui ruk na tangin a omna an she thei ta hlau mai San Diego a apa famasa Enbar di ina a omti an shia an vazong ta Scott chuan a samte a mui mulle khabe mul zong chu alo ti buang vek maya ma se police te chuan an mizon chu an haimol silo April ni som pasaria chuan police te chuan Scott aman phalna an neita police te chu pumpel tumin kongpuya chakmang khengin motor chuan atlan vaka ma se chunglama helicopterin a vil renga akalna pianga police mi le sa anom zela atopa Scott Peterson chu anupui bowa tanga niza som panga na man anita ani police te chuan a motor chu an han endik ngala thomno ingemaza talo oma tin $US singkhat sanga lai a local thaboka credit card pathum camping gear le ember fry omna direction zia chop an mubok an man lai chuan Scott chu lauthong ang point om lova zam mel le poiti mel po apulo te chuan police te chuan Modesto lama Scott chu an phurpheya
kunga an thang lai chuan headquarters lama tangin chanchin thar an donga Scotta ina samzai an hmule lui kama an ruang char DNA chu ain milchi ani ti an ron shrila chu ruang chu leisi ngei niin naute po chu an fa Connor Peterson ani ti an finfia ta ani Scott Peterson thu boy chu June ni khat sang ni palia ngai to tran ania a ukil te chuan an hnu chuina Scotta fingerprint emo a DNA pakhat ma mu chua ani lo thuin an tang ve tlata thutluk na siam mai po a har sakhop mai amai ro chu November ni som pani sang ni pali a court in thutluk na siam fel theita Scott Peterson chu anupui le afapa tha thu boya thiam lo chantir niin thitura achung thu rel ania tin leisi vuina senso dollar sing kha chu choi turati anibok October ni somni pakhat sang ni panga court chuan leisi life insurance policy US dollar noi ni singa lai mai chu anu sharoni chanturin order achua bok ani amairo chu Scott Peterson hi van nei nen ala zui tlat mai San Quentin State Prison a miswal thitura chung thurel to te omna big dead draw ala ngar ngara kumin March ni som pathum khan California governorin athune na huam chunga zeltang thitura anchung thurel to mi jasari somthum pasari te chu anchunga engma te rilo turin thupek achua hlau maya governor new somachuan death penalty system hian ra tha engma achua lo mi hausale rethei ukil tharo ina tur neile neilote athliar sanga rilrulama har satna neite kanti hlum chang om boka mi hangle khochak lammi dananga ukil roive theilote tan har satna kan siama thil fel hel takani ati Scott Peterson chu awan nei pola ala tangta sham ani chu kumina California governora thlanthar Newsoman rorel na lal thuthleng alwa hunchung kumli lai chu chunglam aron chete ani ngot lo chuan anun na po sein alom don ani